heng kan soi tur in sang pahnih te hi chu a hming hrelo pawh kan tam awm lo ve a hming thangin a lar em a chanchin rap thlak le ngai nom box si hian khovel mi te ngai vena hlo pha tir em a keipoin he channel om tran tir lam khan ka da ve to nge a tun tuma hian ka ron da non le dona a top thlengin milo ngai thlak sak le ram don nia The Borley Rectory Ziak tu John namte eng wang hian nge mi thito te tharau hi khovela an la chama kalbo mai lawa mi hring te zinga an lain lar thin le ti hi soi thiam har khop maya rindan mai chuan khovela an dam chin tur ai ma thi te ti tur engemaw eng hel tak mai ti zo man lawa boral ta te hi ni thei mai anga yani Borley Rectory chungchang hi tun tuma hian kan soi don ani Borley hi Suffolk border East England a omania paranormal investigator te chuan he hmuna tang hian Reverend Lionel Foster le anupui Mariani sangkha jakwa somthum borvel mi te chanchin te chu he hmuna tang hian an hai chuak ani ma se he mi te chanchin kan soi ma hian he rectory chanchin mak tak hi a in dotin lo thlir te ang Borley Rectory hi atira chuan Gothic Benedictine Monastery a 13th century lai khan man ani thin ani hemi hun lai thil thleng hi ziaga da that chu om lo na in a chanchin hria in ti tena an soi dan chuan he monastery kianga hian nan convent om ve thowa monastery pui thiam pakhat le convent sister te chu anin ngai zong tatlat maya an pahnih chuan nun thar bul tana an omna hmun chu chhuah chan zai an rel ta a ma sen tum angin thilakal ta hau lo mai an tlan chuak tur chu man an tok ta a ami pa jok chu monastery compound a chuan an khai hlum ta a hmeichhia jok chu convent chung hmun pakhata chuan anung chungin brick manga banga plaster nan ani ta ni ti chuan mi pahnih in hmangai tak te chu thanin an lo om ta a he nan hi em ni ang pangpar huana lungai hmel taka akalan hmu thin le monastery nula tharau mi zon nei ni om taka wa kwal thin an hmu thin chu a hmanga chan ta kha a tharau hian aron zong le ani mayangem monastery he hmun man ani nu fe a chuan mimal in tan le rectory tan man ni chhota a sang khazariat somruk pani khan Reverend Henry Bull te chung ko chuan an lua Reverend Bull chuan Borley Church a pastor ni na chelin sang khazariat somko pani atang khan a om nga la khotlang mi te chuan rectory kiang biak in om chuan ngai mo hle a sang nin an soi thin bok huna lo liam ve zela komalo ve meu chuan an chung ko chuan thil adanglam tran ta an om puinu le Reverend Bull a fanu chuan mu theilo kalri khap an hretan ta a penri mai baga hian thla te po an mu zeu ta boka Reverend Bull le afapa chuan an ngai poimo lem lo hle a mu no man ti thin zok ma a pon lama chol buk ten saka chuan cho e kham hian afapa nen chuan an thu thina mei chetharau warvu mai ron in lan chu mu nom ti takin an lo ngak thin ani Reverend Bull thi na room the blue room hi asang salai bernin an soya afapa haribul hian apa thi nu hian in le lo chu en kol chhun zoma apa din munchel te po chu achel chho ve ta zela sangkha jakwa somni pasari khan ani po hi boral vele ta ani Reverend Bull ta lu nu hian Reverend Guy Smith in a lu vele a ma se ani ero hi chu kum khat ba ko om thei ta lawani a chan chu haribul thla le thom na salutu ka wang li in asoi Smithan he in a tlan chu san nu hian Reverend Lionel Foster le anupui Mariani te chuan an lu vele ta a he mi tan an lu chia phei chuan tharau in lar chu pui takani room te chu cha bitel hau lovina in kala an mit mu lai rang te chuan an thil lak tur te chu abo da ya kongka le tukver in voribur pur mai te chu an tan thil thara ni lo hrim huna liam tama tharau chet na nasatul tul zan kha chuan nu pa in tui taka an mut lain Mariani chu khuma tang chuan chuat laya mu thei lo hian a pot thla top maya chuta maya chuan na tak mai na la beng zui bok hemi tum hian Mariani chuni khoshelovina om man hialani
alan dan chuan an nu pakhaw salai chu tu tharau mi te mo chuan mu thei lovin meichhe thing na aron tilang ni in ngai ani he in a thil thleng mak tak mai chungchang hi Harry Price chu chui turin an ruat ta a ani hi paranormal investigator lar takani Price alawlana tang hian banga mu thei lovin thuaron zia po chu aron in tran boka atlang puin banga thuzia ka omlai hian Mariani omlai ani deuh zel bok he in nei tupa tharau nia hriat chu Mariani chunga chuan azai dam letling khop maya banga chuan Mariani tranpui tu tur auro ti te Mariani tongtrai ro ti te aron ziak thin ani tharau pakhate ro chu Mariani atum char charemoti mai tur ani Price hi he hmuna hian mikwal thatak ang mai ni inalang tharau te chuan Price a om chuan an be ngai reng lo sangkha jakwa somthum panga chuan foistar te chuan chu in chuan chhuah santa a hemi atang hian Price chuan he in chui tak na hi atanta ani hian paranormal investigator group te chu tranpui turin a soma a chan chu ama chawa thil thleng chin chia a harwang ani hemi tum hian mi somli zat ama pui turin a som khom nge ti chuan Borley rector chanchin ngai nom tak chu hai chu na an thok ta ani tharau be pop tura hemi tuma an beina hian tharau pakhat Merilei chu aron in lara ani hian investigator te chu tun ma in friends rama nan ani thin thu a hrila ma se convent chu chhuah sanin Henry Waldegrave chu pasala aneita a pasal de chu mi hausa tak chung ko ani in Borley rectory mun a hian in lian tak neinan khosa thin ni in a soi a soi zelna chuan a pasal chuan a chunga za ngai na reng anei lova a thatta a tha dan hi room pakhata a thi thlengna kal nan ni na soi Price chuan he thu a hriat hian thon thu anga an lo nei thin chu diklel deuh ma se thil thleng tak ani ti a hre chuak ta ani chu baka ama hi meiche tharau Borley rectoria an mu thin kha ani ti te a hrele ta zel bok tharau pakhat chu science chung hian thil mak tak mai a soi chuaka chu in chu zana an hal chevek tur ani ti le an hal chuan nan ru ro an mu tur thu a hrila a kan chiat nuwa ru ro omna lai tur thleng chuan a soi vek poka investigation an ti nuwa tanga thlasom pakhat na chuan in nei tu thar WH Gregson chuan library atang chuan khonwar tui mangina halta a rectory chukar lawa akang cheta veka hemi hi sangkha jakua somli palikum kha ani an hal chiat nu chuan Price chuan tharawin a soina hmuna nge mai khan ru ro chu a charta ani hei hinan a pasalina phatsana a tha tak ru ro kha ani an ringta a chumi hnu chuan ru ro te chu khomin kauhran dan pangain a tharau chu chatuana chol turan an vui liam ta ani a thala kan en mek hi a original ania alaya pe parami khu tharau biak na an nei laya phantom writing tharau thil ziak chu ania mi pakhat lo lang khu a chui tu Price chu ani the Amityville thasang ram huai ti te hian kan thin lunga mun thuk takalu emoti mai tur hian lau chung le khur bau chung poin a chan chin hi kan chiarin kan soi pe em maya kan ngai tha a kan chiar boka ngai nom hi kan ti thei thin em bokani he kan chen na khowela hian he tiang lampang hi mitam takinan hmuwa in sang tia soi tur po om hlei lui bok ani na taka chuan he tiang in sang kan ti te hi mol mang taka kan hril fia don chuan ram huai chen na in ram huai bukhuar na ani kan ti thei ome in chau ni lo a hmun ma chopa sang po soi tur a om cheu mai boka manlai kan pi le pu te po khan he tiang hen lo tong ve thin reng nge ni in le a hmun ma om dan vel reng a pui thu na an lo sun em thin ani chuti rualin mi hring fin na lo sang zelin ngai dan thararon vor chuak ve zela huai le raulam pangbi ka po ngai dan a thlur ta sung mai ani psychical research ngai dan a chuan tharang le tharau in lar tam tak hi chu hun kal liam to hlim tharon lang non le mai ani anti vetlat maya a hun laia thil theng ang che khan eng ti khuna emo aron lang non thin ani anti hetiang lamzir mi ta chuan video recording goes antia chu kum tam tak liam ta thil theng then khat chu magnetic
particles electron vela wangin boruaka tham ral lovin acham banganga chungta chu achangin mithen khatin kan lo muta thin ninan ngai bokani chuti rual chuan ram huai kan ti ero hi chu a om ngei maya ama ero chu huai le sang nia kan soitam tak chu kan doi zeblu ata leya kan mu sual le kan hriat sual wanga kan soi san tak po tam taka om nge yang Amerika rama in sang le ram huai chen chil mun nian soi hi hriat tur a om fer fur maya chung zinga chuan New York khopui dai fem lama Amityville in ro pui le un zet po khu mai phal chiani hau lawang le he Amityville in sang hi ahun lai chuan in sang lo om bera soi ne nge ani he in a building in nga na leilung hrim hi amakina dang dai ang reng hle a fur lai chuan a che vela leilung dang te ang lo takin a rong hi in thak thin nin an soi nge bokani tin mak vele deuh maya chu he in hian rim dang lam tak a chua thina chu rim chu mi zo ten than rim kan tiang deuh hi ani ome kum sang ha zakwa somsari malam kha chuan Amityville hi mun re nuam takani thina kum sang kha zakwa somsari pali alawin her chua meu chuan D4 chung ko chen na 112 Ocean Avenue chuan thil rap thak tak a thleng tatlat mayani jinglam dar thum vela chuan silai thun tling ri ti hriat fashan hi a zonin apuak thuai maya mi mudre lai taka thleng ani wangin silai pu ana mun chu an hrenghal mai lova ma se silai met puak tu chu D4 chung komi pasari zinga an fapo upaber Ronald D4 Jr. ani ti an hrele ta a chumi zan chuan a chung te mutui lai chu aka plum vek ringot mai ani Ronald chu police na chung te aka hlum chan an zot ngial thina nyama se vo in ni thleng hena ka hlum chan dik tak hriat alani ta chuang lo ani ama ero chu Ronald ero chuan odang lam tak hian ka chung ta thaturin min ti thin ati ve mau maya heiro hi chu thutlinga pom sakani talawani Ronald hit langwal huai san le lulul takania in hnuai bera room anei sanga chumi hmuna tang chuan mihring o a hrathina chu o chuan a chhungta ti hlum vek turin anor thin ni na soyani tual tha na rap thlak tak a thlena tanga kum khat nuwa US dollar sing riat velin lat chung komi pujor san hena ti ralania he in hi Dutch colonial design sak ania wangin asum sen so tam kher maya asakna atana ansum sen so ngai tu in lat chung ko chuan tlom taka an le wangin van nei in ti hle nge ani he ina hian pindan paru ko oma tui hleu na mun ba ka boat house ala om cheu pok nen komchar lam la chu tui pui kamani angin boruak thiang atle heu renga mun re le ralmong tak chu ani ngai mai pujor san hena kum khat liam ta building chunga thil thleng engkim mai chu hriat tir anina chungin alei tupa pujor sa chuan aman tlom wang le tui pui kam boruak nom athak le la wangin alunga dum hlia zok ani ber mai ti chuan sangkha jakwa somsari panga December ni som pakwa khan lat chung kwa chu ina chuan anin vom lut ta ani in chung le in hnuai pin dan vel an han sing sakwala amma salama lo cheng D4 chung ko bung ro then khat po alo lom nual maya radio hluite ham rik te le phei khok hluite an ni nok mai chung puipa ber George Latcha chu Methodist ko thana loi sa khomi ve takania ani chuan pui thiam ko wa in chu than thiang hlim masak zetaril ruka chumi zan atang chuan thawaran puang ta chiam maya zanlaya te hian an mutna pin dan banga te an fukur ngoi mayani nu ber ke thi ngai thalo chuan alo mel hriat sa ke thik pui thiam father re chu a in thermal somna tur le then thiang hlimna nei sak tur chuan arwaya December ni som pariata George le ke thi te chuan an bung ron ken lu te chu aom na mun tura an rem thamol mula chuti line father re po chuan chu in then thiang limna na aron ken tui thiang lim chu pin dan sang a the kwal thata acham pual mol boka chuti acham lai chuan voile khata patling o hian chuak ngal ro ti in father re chu aron ti tamaya father re nuam ti lo chuan a chu sana nima se thil hriat dang dai takero asoi chuak du lem lo chumi zana tang chun father re chu adam lova a khosi ka sang le a
akut pha chuan pemmak tak hi lo om ringot mai boka father re ngai thalo chuan or riat na pindan chu hnai mi lo turin George chung ko chu acha nge ani chu pindan chu kethi in puan thuina mun tura alo duan lok deuh ani nge a an in lei tharan lu atanga ni tamporal ma in zanlaya thomak pui an thetana an kongka le tukver kalna te chu alo chele ringot mai thina siam jin le acha jing ting mai ani maktak main jorsa zana amutui lai chu jinglam dar thum vela hian ti harin om fo thina komchar lama boat house lam chu chan le wang om lovina pan le ringot mai thina ni an nu fe di fo chung ko te kha jinglam dar thum vela tha an ni ti an hriat nu phei chuan makti nen khat ani bermai tin chung puinu ber chuan mumang makpui amang ta fo maya di fo chung ko thi dan rap thak tak chu zan khata tum ni tum thum lai mu chang te anei ta hial maya a chang chuan zana amuthil lai hian ama chu thalel taka pom wong tu om ni hian en hretlat maya rilrulam doctor po apan pha fo reng ani makteu mai chuan fa te muddu dan dang lam ta thut mai chu ani an in thara an loilu atanga kar ni nuwa chia bokhup zong hli renan muhil tatlat maya mutlima jang thalamu po zan reilama chuan khoi danglam tu omang mai hian an lo bokhup le tho thina achan an hre thei mai si lo an nuwa chun di fo no pangte tha an ni lai khan bokhup zonga thi an lo ni hlom ti an hreta a nuber ke thi phei chuan an fa te muddan chu arap let ling hial zo kani an fandutlum ber misi chuan an in chunga an chung ko member ni velo mei chano pang pakhat a mutafo maya ma se midang chuan an mu ve thei reng lowa zan mutui lai misi ia han than har te hian chu mei chano pang doldang tak chuan mit khap lek lo hian alo thlir wang thina thim kara aboral le dai thin zan khat phei chu ke thi mu lai rengin afanu akhuma amulai chu fit ni vela sanga akang wa ringota ke thi chuan makatingang mai misi khoi tu mel chu mu thei lo ma se misi pindana cher thu thleng buk thein da chu om jenei takhian asu hliau thina chu cher thu thleng chu an hle thina ni khat chu jor sa chuan an in chhong noi nung bera pindan ruk am chuak lol maya chu bindan chu rong sana che ania chu tatang chuan thil tuiril makdeu mai hi aron nam chiam maya maktak main an ui khoi lai hari chuan chu pindan chu an nei ngam reng lowa tin chu pindan chu arimana em mai le ngala achang phei chuan om ngai nom lo hial khoparim na changa nei hial ani chumi in an lu atang chuan thil mu sual kan tiang hi an nga em maya tum kha chu jor sa chuan anupui ke thi mulai chu kum som kumi Peter cher chezat angina mutlat peka amang ang chuan amita han nuai ngial la tok fang nuwa athil mu cho pa ngai le ta chawani zan khat le po an nu pa meiluman ai lain tap chaka thing thunung kara chuan lubung he khuam mai hi let rengin an muthut maya ke thi hlau lu tuk chu atrap chiam mai ani jor sa chuan an in lu chu hlau thar ta hle maya an nu pa chuan silver siam cross king in an tong trai ta chiam maya chutian tong trai lai chuan an kianga thom rap thak pui hriat tur hi a om reng boka nakina chuan an in lu chu thakhat vel chawan lu man tia lu chun zom zel tlaka an hriat lawa wangin an tlan chhuah san taringot mai ani he emitivil in sang chanchin hi adar zau chak viau nge a le khabu hiala siamani baka afim pon siam hiala ralat la hle nge ani kan soi to angin khovela hian thil makle ram huai na tho dangdai tak hi hriat tur tam hle maya soi vek sen po ani lo nam pui kan ti ho po khuan an lo buai pui na sa thin hle a keini mi zo te po hian hetiang lam hoi chanchin hi soi tur kan nei ve nual om mange ole heti china hen du tok le ri phut meila thungai nom tak nen kalau kir le thuayang